He khawvel mite mit leh bengah kan tling zo lo. Kan chanchin an sawi dan min hmuh dan engkim kan hai lo. Kawlkhawmin i hnenah tihkawppuina lehkha thawn pakhatna bung khat i chang 18 a thing a chiang vanga eng en an kal hrep a, Pathian Pathian thil lo ngai Krista Pathian thil tih theihna leh finna Kraws tur chu bo lo mek atan chuan atna an sa. Keini chhan dang mek tak tan erawh chuan thil hnim pui theihna a ni zawk e. Mi hrinhrinna chu ka ti bo ang a, remhre remhriatna chu ka paih thla ang tih ziak a ni si a. Mihring chu khawiah nge lehkha ziaktu chu khawiah nge? He khawvela hnialtu chu khawiah nge? Pathianin khawvel finna hi a tlak a ni hriattu a hre thei. Pathian finna ah chuan Khawvelin finna hmanga Pathian an hriat theih loh hnuin thuhrilh art thlak hmanga ringtute chhan dan chu Pathianin tha a ti hle si a. Judate chuan chhinchhiahna te an hmu thin, Greek-te chuan finna an zawn bawk thin a. Keini erawh chuan Krista kengveh thu kan hmu thin a ni. Chu chu Judate tan chuan tlukna, Jentail-te tan thu art thlak a ni a. Nimahsela Judate pawh ni sela, Greek te pawh ni sela, tute tan zawng Krista Pathian thil tih theihna leh Pathian finna chu a ni. Pathian natna chu mihring aiin a fing zawk a, Pathian chak lohna pawh chu mihring aiin a chak zawk bawk si a. Unaute u, a kohna che u hi ngaihtuah teh u. Tisa lama mifing tam tak te, mi chak tam tak te, mi tha tam tak te koh an nih loh zia hi nimahsela, Pathianin khawvel thil ah te chu a thlang zawk a, mifing te chu a tihmual fo thei na turin. Tin, Pathianin khawvel thil chak lo te chu a thlang a, chak mi chak te chu a tihmual fo a, a tihmual fo thei na turin. Khawvel thil chhia leh thil hmusit awm te, thil awm lo te nen lam Pathian a thlang a, thil awm te chu engmah lo a siam thei na turin. Chutichuan, Pathian hmaah mi tumah an inchhuang thei lo ang, he thla 25 na ah. Chutichuan an ziak ang khan a chhuang apiangin Lalpa chhuang rawh se, chhuang apiangin Lalpa chhuang rawh se, thu kan ngaihthlak te Pathianin kan zau dan a tel hun hi sawi chak hriat rawh se. Pathian hma turin Hallelujah Lalpa kan lawm e. Khawina lei zaina hnuaiah rawnbawl min phalsak a, pavalai te kohhran mitmei venna hnuaiah rawnbawlna min phalsak a, kan nihphung leh kan tihphung i hria, kan phak leh kan fin pawh i hria. Lalpa, nangmah rawnbawl tur tak tupah kan awm lo. Amaherawhchu i khawngaihna rawnbawlna hnuaiah hian mi fel lo te, mi sak lo te, mi tling lo te, theihna te, thiamna te nei lo te pawh Lalpa i hmang thin tih kan hriat avangin Ngaihngam takin tun hunah pawh hian i hmaah kan lo ding a, Lalpa kan lawm e hian a lawm chu kan sawi ngam leh che. Zaninah hei Pu Kasanga te inah maichang remchang tak pavalai ni tan nangin nangmah biakna hun tha min siam sakah hian lo tel la, keimahni kan mihring mihrinna dah thain i thlarau thianghlim hnathawh leh min puina kan ngai em em a. Zaninah kan thusawi tur te, kan ngaihthlak tur te leh kan tih apiang hi nangmah ropuina tur lo ni thei sela kan duh em em a. Chumi tur chuan he hun hmangtu zawng zawng te hi Thlarau Thianghlim a tih var a, Thlarau Thianghlim tih fin a, Thlarau Thianghlim a ngaihthlakna peng do sawi dan te thingpui te kan hmu thiam theihna turin Tumpuina lei kaihhruaina kan Lalpa Isua Krista hmingin kan hmu ding a che. Amen. Leh kan ziakpui kan sawm anga ngaihthlak tur te, kan zalena kan tuahna an dah tur te, min hriatpui se. Amen. Kan tlawn anga chuan kan hlawhhlawm te in lak khat turin thil a rinsa vang tawh a nia. Chuan private lam hi beihduah thil a lo ni a, heng hian heng hi an lak ah sum pawh chu beihduah te chuan Pathian hming a thil pek ka hmu la dawn anga tawlawm te awm anga Kristian Lungpui 144 a Lo Isuan chakna in tiin tih hi tingin kan sang a kan sam chhuangin hun sang a tawlawm le kan zai Vantirhkoh tawngteiin thu sawi mah ila hmangaihna ka neih si loh chuan Dari mai mai emaw Alvin Thackeray mai mai emaw ka lo ni ang. Tin, thu hrilh theihna niin thuruk zawng zawng leh hriatna zawng zawng hre vek mah ila chawhlet mah ila hmel tlangsen theih tlangsen theihna khawp ila rinna famkim nei mah ila Hmangaihna ka nei si loh chuan engmah ka ni lo vang. Tin, mira kei chawn nan ka sum zawng zawng thlir tak mai ila, ka ka taksa pawh vang turin tih pe mah ila, hmangaihna ka nei si loh chuan ka tan engmah a sawt lo ang. Hmangaihna in a dawh thei a, hlim a nei bawk thin. Hmangaihna in a iksik lo va, hmangaihna in a infak lo va, a uang lo va, a che mawi lo lo va, mahni hma a sial lo va, a thinur a thinur duh lo va, sual lam a ngaihtuah lo va, fel lohnaah a lawm lo va, thu tak erawh chu a lawmpui thin. Hei nia Pathian thu hi kan ngaihtuah thiam hi ngai khawp mai a. Zaninah pawh hian ka rilru ka duh leh mai chu keimah ngei pawh ka ni tho a, ka famkim chuang lo a. Chutah hian nia tunah pawh Pathian thu kan sawi a. Vantirhkoh tawng te pawn tawng mah ila a hmangaihna ka nei si lo chuan a ti hlawm lo pawh mai a, a thil tinreng eh han ti ila kan nei zawng zawng leh nei sawm nan te vek mah ila ka taksa pawh khan lo turin inpe mah ila hmangaihna ka nei si lo chuan ka tan engmah a ni lo vang, dar ben te ke dar hi maw dar ben te kri mai mai emaw ka lo ni ang. A ti a, hetah hianin thil lang chiang ta reng pakhat leh chu e kan sawi kai leh ni deuh chu Hmawngbuaktu nula sawmte, nula sawmte kha e panga a a an ni panga a tih an ni a, khangte pawh kha Lal Isua Krista hmawng hmuak turin e an kal a ni tih kan hria kan hmu a ni. Chutiang chiah chuan keini pawh hi Kohhranah kan inhmanna te, kan rawngbawlna te, Pathian kan hmachhawnna kawngah hian hawnvar tui keng kan nih nge keng lo kan ni. Chutah chuanin he ti laiah kan Pathian thusawi te hi miten e nunpui nan an hmang tel em, an hmang lo em tih hi kan inngaihtuah chian a, keimahni nun lampangah kan inbih let a ngai a, hawnvar tui keng han tih chu Keimahina ka pawm dah chuan Pathian Thlarau Thianghlim nena Pathian Thlarau Thianghlim nena thawk tur tih hi ka pawm a ni a. Pathian Thlarau Thianghlim nena tih tak zeta inphah hnuai taka Pathian Thlarau Thianghlim nena thawk tur te chuanin an thusawi kha khanin mite tan damna a lo ni a, chu damna chu hmangaihna a lo ni ta a ni. He mi kan hmangaih chu he natna an tawh pawhin damdawi te kan pe kan pa te pawh khatiang ang khan an boral emaw an nat sual zel emaw kan hlau a, kan pe thin a ni. Chutiang chiah chuan keini pawh hi Lal Isua Krista neitu kan nih chuan he tute nge dam lo a, tute nge na, he thlarau lam natna, saltanna te an nei em tih ang chi kan rawngbawlpuiah te khatiang ang khanin damdawi chu Lal Isua Krista keimahni ah hian a awm em, pe ve thei turin kan nunpui em tih kha kan inngaihtuahna atan kan hmang duh a. Chutiang chiah chuanin hei. Mo hmuaktute nula sawm te eh kha mite pawh kha panga khan kawngkarpui an ken lo ang khan eh mo neitu khanin eh dan ni ka hre lo a che u eh pawn khawthimah khan paih chhuak ula a tia eh dah leh a thialna ah chutiang chiah chuan keini pawh hi hah tak si hianin Kan inkhawm ve tlawk tlawk a, ah pavalai in rawngbawlna te thah theih tawk tawk in hma leh tui nen kan ti ve tlawk tlawk a, kan sum leh pai te pawh kan pe ve tlawk tlawk a, kan ti a, i Lal Isua nei tak tak si lo hian kan lo ti ve mai ang a tih kha a hlawm em em mai a, chuvang chuan kan inngaihtuah chian ngai a, Lal Isua Krista hian min nei em? Lal Isua Krista hi ka nei em? Tih hi kan inenfiahna atan kha kha tawi teiin kan sawi nih chu Lalpan an thu kan sawi te kan zat a hmasa hle se. Yeah, hei Pavalai te kan kal rual vangin kan inkawl lut leh kan innei leh a, helai hmunah thil la nei tur chhungkua ten ka rin lo dawng sawng a, a ropui ka tia lo ka pe tak zet a ni. Chuanin kan Senator in a sawi tak ang khan pakhat tha lo an tur hi chu Peihual an dawn a, tar leh pawh hi Peihual tar in kan nang tho mai thung tur em chung dawn a, ama erawh chu zir tawh hi kha kan kha committee tur a nia, Peihual inkhawm danah khan committee kha an kel vek a kan tum dawn nia, tin Peihual ah hian kal thing vek kan tum dawn pawh a ni mahse kal thing vek turin kan insawm a ni e. Pathian chu bialin lo ngaithla u. Chawpa bung 42 chang ni atangin kan chhiar ange. Ngaithla rawh le, ka han sawi ange, ka han sawi ange, thu ka zawt ang che, min hrilh ang che. Eng hriatna mai lovin ka hre tawh che a, mahse tunah zawng ka hmu ta che. Chuvang tak chuan ka intel a, kut leh vaivut a chhuain ka sim ta e. Mahse, kan Bible chang chhiar te lalpa kan zat a hmangin sawi tha. Se ka rilru ah awm ve reng thin a, he thu te hian min ah enge min enge ka rilru ah hianin a awm lai min hneh vek thin a, min hneh te vek thin a, he ka rawn sawi chhuah duh tak pakhat chu Chen atang hmasawt hi tuna Kristian chu upa pena an kal tawh a, ka hre tak a, kan upa pawimawh deuh a, pavalai te pawh hi Chen atang hma sawn a ngai hle mai. China hianin a pa ho hi kan pawimawh a ni tih hi ka rilru ah ka sawi ta fei maw. Ka sawi fo tawh chin angin pavalai hi mihring nun khawvel zawng hman lai lo bawkah chuan kan vanglai tak a ni tih te ka hria ila chuvang chuan vanglai takin awm ila puitling takin chuanin kan vanglai erawh hi chu takin man tin kan kan thlen chin kan lo ni chin vang te enge kan enge engtiang in nge ka kan awm leh ka awm leh tih dawn tunah ka inkhawm a kawp dan te rawngbawl te kan nei pawh a ni mai thei e ama erawh chu tak chuan duh tawk ka inham in enge erawh kan tan leh dan tan hian kei hian ka ti a kan thlen chin zelah hian hman kan pan a ngai a ni a pawimawh hei hi a pawimawh em em a ni. Pavalai te kan nunah hianin kan nun hi pavalai kan ni laiin kan hriat reng theih chu a ar a ni tih vek tur khawvel hun chin hunah kan pavalai hun hun te a liam hunah chuan taksa tual ang zat a nei tawh dawn. Motor pawh nei mah eng ang mah rawh u, in fate lo an an tawh man tawh dawn che. Chuvang chuan kan pavalai nun hun tlem te hi hau takin hmang ila hemi kan nih phak bakah hian Hmasawn zel tum ang. Chu thil nge kan tih chuan Jopa Bible tlang ram sawi ang pawh kha a ni. Jopa chu mi tha, Pathianin ka mi tha a ti, ka mi fel a ti hian a ni. Ama erawh chu Setana an thlem a, an ti tak tak a, Setana khan i ti ang Diabolan an filter tak tak chuanin ani pawh khanin Pathian kha an a lo la hmu chiang dil reng a mi tih kha a inhre chhuak em chu. Heng a hriatna mai zawngin ka tawp che a, mahse tun ah min a hri thei nasa in tan hian Mizopa bung tawhna min zawt ta thin lo. Chuvang chuanin a pawimawh hle mai. Tuna kan nihna bak zel ah chu zet awm meuh pawh Pathianin ka min fel a tih meuh te pawn hmasawnna tur a neih chuan engvangin eng kan thlen chin bak ah hian hma kan sawt lo hmasawn tur a ni lo thei mai. kan hriat pawimawh tih ka sawi nen ka sawi duh a. Chuvang chuan pavalai te hian siam tura kan nun ih kan kal kawng zel ang kan mi hian ka hma kan sawn ngai nasa hle tih kha ka sawi duh a. Tin zan laiin pavalai te hi kan sawi leh teh ang kan nun a ti lai tak hi kan hrethiam lo ang tih a awm a. Pavalai kan ni laiin kan thil tih lai ber a ni, mihring nun generation. Ya KGP hun lai chuan in ngaihtuah do KGP hi lai chuanin nula changha kan lai chuan kan zak deuh thin che tan maw kan thu nem kan ti ngam lo kan ti nu leh pa nu leh pa te mit lei kan veng a eng emaw kan thin deuh du kan lo ni hmeichhia pawh kan ni ho kan chan ta ka ni ko mahse pavala kan ni kan ta vek kan thu vek Kan duh leh politics kan hriat a, kan duh leh kohhran hmang a pawh kan duh leh sual kan kan kal mai a, kan thu hi kan duh kan duh thu a ni mai. Chuti kan kal mek chu chutiang tih leh nun zalen chu kan nei. Chutiang chuan thil tha lo thil tha lo zawng tih dawn pawn kan ngam tawh kan ngam tawh tawh thil tha lo tih pawn pavalai hunah chuan kan inhmu tawh lo. Tin tumah min rawn min rawn englo pawh lo a helai tlangval chu tiin KGB nih lai chuan kan lo sual ve ringawt pawh ni ti pakhat a pakhat a rawn kal a, a khalai thei lo va lo ka che na ti lo bi ve lo pi lo pe ti min deng deuh kum dang mak mai ni min nem min nem masi pavalai ah chuan min nem ngam tawh lo hle mai an tawn bul mai aw min an sep ngam chep lo ti chu kan nun hi a zalen tawh a ni mahse chu zalen hunah chuanin chu pa anga ni tam pui thu kan hriatna mai ni lo a a mi tam pui thu kan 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 mit pawih tawh. Hi ka rilru an ang em a. Chuvang chuanin pavalai te hi kan nun hmun ang kan nun kan nun thil hun lai hei hi ka tih hun lai avangin hetah hian hmalam pan a Pathian lam zawh kan nei a, kan thil chhungkaw leh kawngka tan kawngka leh chhungkaw tan hei tawh kan hre ngai lo. Thil ka sawi leh lo chu zawk zawk chu mithiam te chu ziak ang mithiam te chu sawi chuan Pa in a hawi lam lam za sak pan chu ka ti ta. Nu ho nu chuan sawi ve leh kum te la za sak ka sak chauh an ti. Nu nu hawi lam ah chuan chhungkaw za sak in chhungkaw mahse pa hawi lam chuan za sak in a thei a thiam tu hial ni ni kan sai bawk system chuan nu ve pawh chuan chuvang chuan pa du dak chuan chuan mai ma pavalai te kan in chhung hian hei tawk lamah kan rawn a Kan hma lam kan an chim. Tuna kan nih mek bakah a kan inhun mek zel a, a tan hian hma kan sawi a ngai a ni. Kan lo tih chin tha lo te pawh a awm thei vek hian hma kan sawi an kan ti ngai a. Chawp anga mi ka hmutu hming a fiah lo, mi ka hmutu hming kan inthil turin chuan in bawk a ngai te an sawn hle a. Lalpan hian sawi te kan zat ang a ni tih se. Chakna tlem te chu nei a, i chung pawhin chak tih bul chu awm a, mahni pawn chak lo a, chu laiin chakna tlem te chu nei a, kan bul awm a, Nula kan ngaihthlak tak te an sawi zawh chiah te chakna tlem hle ka la nei a kei pawhin ka chakna tlem te avangin Min chhandamtu Krista Isua Pathian khawngaihna avangin ka la nei ve hrep hrep a, chutiang chuan hun kan hmang chho a, ka rilru a awm sawi chak deuh mai a rawn sawi lang a, ka lawm hle mai tih kha kan sawi hmasa a. Tin, kan dinchhan pakhat kan sawi lang anga mahni khan Chawlhni hmasa chawhmeh inkhawm van khan kan pavalai kan Vice Chairman Pu Ramluna khan inlengah pavalai te chawhmeh inkhawm vanah min sawm a, kal darh lova ka tia Pathian Pathian thu inkhawm ho te ka kha ka hlawkpui hle mai a, kei khan kan ti ve ang. Ka hlawhpui khawp mai a, chu chuan ka rilruah chona min pe ve a ni. I ka rilru takah phei chuan keimah hian keimah eh tak tak hian a nihna takah chuan Pathian thu hre zawk emaw lo dai tam zawk emaw hian mi tam tak hian min ngai fo mai a, Sunday school ah te pawh hian chu chuan Pu Andy hian an sawi ta se, an sawi fiah ta se min ti fo mai thin a. Amah chu Pathian thu hi lo ti tawh emaw, lo fel tawh emaw ka felna avanga fiah a thei pawh a ni lo va, khawngaihna avang chauha hre thin kan nih viau avangin chumi ah chuan keimah hian ka mamawh tak zet a ni tih ka inhriat avangin a bik tangin zaninah hian kan hruaituten min lo ngaihthlak sak ula, tun Sunday Inkhaw chawhmeh khawm van hian Pathian rem a ti a, Kohhran program te kan su buai nih loh chuan khawngaih takin kan in lamah sharing emaw inpual khawmna te, tawngtai hona te, Pathian faka zaina te nei a, a tia hun hmang tur khan kan sawm ve leh cheu a ni tih kha kan sawi a nih chu, kan ngen cheu a nih chu. Chutah phei chuan ka rilru takah phei chuan ka tianga thlarau lama tui halna te leh keimah ang bawka mamawh te leh helaiah pavalai member pui te, kan OB te, kan hruaitu te thlarau lama chakna nei lo te nena chakna kan neih theihna turin inpuih tharna te pawh kha ka mamawh a ni tih pawh kha keimah pawn ka inhria. Chuvang chuan a bik takin A mi a rawn kal thei ni phei chuan vawiin lamah a hmingin vawk te kan talh a, a lo inruang a kawn sa vek a, vawk sa pawh kan rep dal tawh mai a, tlai a chawlhni lukir pui nghal tur ang chi te khan khatiang kha ka lo inruang hman hle a ni tih kha ka mamawh vang a ni tih kha kan sawi hmasa ni sela a tha ang e. Chuan thu kan ngaihthlak mahni kar hmasa zirtawp zan khan kan in lamah kan inkhawm a, ka va lai. Chumi ah chuan thu sharing kha kan nei neuh neuh a, kan sawi neuh neuh a, mi pariat mi kan ding ta, ka tiang vel kha ka ni ta a. Chungah chuan eh thu kan han sawi neuh neuh a, ka rilru a lang chu sermon thu Mosia dan leh khawngaihna tih ringawt mai kha ka rilru a lo lang a. Amaherawhchu khang kha chu sawi sawi eh dawn chuan sawi chhung a rei a, amaherawhchu hemi thu hi eh ka rilru ah tawi tein a lang a, chu chu kan chhiar lang hmasa ang e. Rome Committee nen a thilvawkawl lehkha thawn bungthum chang 21. Nimahsela tunah dan leh zawlnei te hriattir angin dan lova Pathian felna chu tih lan in awm ta. Chang 24 neia 24 na chung ringtute chu Krista Isua tlanna awm avang chuan khawngaihna a thawn a thiam chantirin an awm a. Pathian dawhtheihna hmanlai sualta heidera awm avang khan. Pathian in ama fel zia entir nan Krista chu a thisen in rinna vanga sual thu ka chawi nan a ruat ta. Tunlaia fel zia entir nan a ni. Amah ngei chu mi fel nih theihna tur leh Isua ring apiang thiam chan tirtu a nih theihna turin Bunglina kan kai leh lawk nge. Abrahama entawn atan Abrahama tih ah khan Abrahama rinna chu a felna ruat a ni kan ti si a. Chu chu engtia ruat nge ni le? A serhtan hnuah nge a serhtan hmain? A serhtan hnuin a ni lova, a serhtan hmain a ni zawk. Chutichuan serhtan serhtan lova a awm laia rinna felna a hmu tih hriatna. Serhtan chhinchhiahna chu a hmu a, chu felna chu atana ruat a nih turin serhtan lote zinga ringtu zawng zawng pa a nih theih nan ti leh beiseina awm lo pawhin a nih chuan beisei takin a ring a, chi tam tak te pa a lo nih theih nan beiseina a awm loh pawhin a nih chuan beisei takin a ring. Abrahama rinna Pathian rinna pa kan tih kha. Chu chu keimah nunah hian ka inhen ngaihtuah thin a, he nachina kan sawi tak ang khan khawngaihna rinna avanga thiam chantir, khawngaihna avanga thiam chantir kan nihna hi zaninah lo kal khawm te hian a tharin hria ila thain kan hria a. Nachina hetah kan hruaituin a rawn chhiar tawh a, aa khawngaihna avanga chhandam kan nihna hetah Israel i Juda te chuan chhinchhiahna hmangin Pathian an zawng a, amah erawh chu thu a thlak hmanga chhandam kan ni tih se. Dik tak sawi dawn chuan felna hmanga Juda ten Pathian an zawng a, mahse an zawng hmu zo lo va, vawiini thlengin Juda ho chu Kristian an la ni lo a ni. Hei hi kan hriatchian ngai khawp in ka hria, ringtute hian a khawngaih takin min lo hrethiam ula. Pathian thu hi. Eh, hre viau pawh inti la kan hre viau thei lo, nachina ka sawi tak ang khan amaherawh chu a to bul leh Pathianin a tum tak hi kan hriat ngaiin kan hria a. Juda ten chhinchhiahna hmingin felna hmangin Pathian an zawng a, ah, an Pathian ram thlengin party tel khat thlengin ah an pe fel fai vek a. Nungcha chungchangah te pawn khatiang a felna zawng zawng hmangin Pathian an zawng a, mahse an hmu zo lo a, vawiini thlengin Israel ho leh Juda ho khu vawiini thlengin Kristian an la ni lo a ni tih kha an hriat vek ta. Amah chu vawiini ah a khawngaihna avanga chhandamna changtute vawiini a Jentail mi keini misual tena Pathian khawngaihna a Fapa Isua Krista min pekna hi a thar kan hriat leh hi a pawimawh tak zetin kan hria a ni. A chhan chu khawngaihna kan chian loh hi chuan kan chapo thin a, kei chu kuhva ka ei lo alawm, kei chu zu ka in lo alawm, kei chu meizial pawh ka zu lo alawm, ka i ru ve lo. Chu tak chu lehkha ziaktute leh Farisai te Pailal Isua hma thiam chang lova an awmna kha a ni. Nangni thil sual tin deuh ka hre lo. Chulai tak chu Vawinia hian sual kawng i zawh teh ang u, i zawh hram hram ang u, khawngaihna lawm, khawngaihna hun lawm ka tih lam pang a ni lo. Vawinia hian khawngaihna chhandam ka ni tih ka inhriat chian a, a khawngaihna avang chauh a nung ka inhriat chian a, A khawngaihna avang chauh a zan inah hian dam taka ka awm a, ka inkhawm thei ni tih hi kan inhriat chian phawt chuan ka phak tawkin eng mi pawh ni ila lo rui ve deuh thin emaw, lo in ve deuh thin, lo zu ve deuh thin, lo kai ve deuh thin emaw, lo eiru ve deuh thin pawh ni ila Vawinia hian a khawngaihna Lal Isua Khawngaihna, Pathian khawngaihna Lal Isua atanga lo lang hi vawiin Lal Isua hnung hi i zui teh u tih kha kan sawi duh deuh a ni chu zaninah hian. Chung ringtute chu Isua tlanna awm vang chuan a khawngaihna in a thlawna thiam chantirin an awm a ti. Chung ringtute Lal Pathian khawngaihna ring tlattute chu a thlawna thiam chantirin kan awm. Lali Pathian khawngaihna thiam chantira awm te kan ni tih hi zanin a tharin i hrial a, kan chak lohna zawn theuhah Kohhran i hnaih la, kan chak lohna zawn theuhah Pathian i hnaih la, tawngtai ila, Lal Isua beisei ila. Chu chuan beiseina thar min siam sak ang a, chakna thar min siam sak ang tih kha ka ring tlat a. Chumi chu keimah ang bawk a, chak lo te pawh engemaw zat in awm ang. Mi chak te hnena thusawi chi te pawh hi awm ang a, kei chu ka chak loh miau vang hian chak lohna lam thu hi ka sawi fo mai a. Helaia fel tak tak te rinna chak tak tak te pawhin awm ang. Chungte chu ka ti vek lo cheu a nia, khami kan sawi lai ki ah khan inhriat thiamna kan dil a, ka chak lo avangin ka chak loh puite hnenah chakna thar Lal Isua Krista khawngaihna, Pathian khawngaihna, rinna avanga khawngaihna thiam chantira kan awm tawh miau a hnu. Vawinia hian zaninah hian ze free takin, zalen takin, huaisen takin chhandam khawngaihna avanga chhandam kan nih tawhna miau avangin a thlawna khawngaihna a thlawna thiam chantir kan nih tawh avangin thiam chantir angin Lal Isua Kohhran rawngbawlna te, Pathian rawngbawlna te, Kohhran peng hrang hrang rawngbawlna te chumi tur chu confi takin i beisei ila, i pan zel ila, theihtawp hi chhuah zel ang u tih kha kan sawi theih tawk ni sela, a thu ka ti rik lam pawn mal min sawm sak rawh se. Chuan ka sawmna te kha nia kan hruaitute pawh khan hmel hriat sak sela, a theih dawn leh dawn lo te pawh, a rem dawn leh dawn lo te pawh hemi kan program hman zawh te pawh ka tiang khan englo ta ila tha awm e, a lo ve. A tha kan intih te pawhin min min thla lo mai thei e. Chhia kan tih te pawh an lo tha viau mai thei a, chuvang chak lo tak lak an hmel chak lo a pawh ang hi a ngai tak tak lo. Vawiin hianin Kohhran pawh nei hi kan hmang chhia khawp mai a, Kohhran ang lo pawn Kohhran nei chi ang pawn KTP ang pawn keimahni phak tawh leh kan tih tawk ang hlim zawngin kan kal tak tak mai a. Vawiin hian Kohhran upa emaw rawngbawltu tha tak emaw ka ni emaw ni lo emaw ka inah hian ka nui te leh drugs timi te leh mi harsa te rawn la hmu thei hi kan rin a ni. Vawiin hian keimah nung leh hian Eng mi nge leng, eng zah nge leng tih hi kan hriat chian hawi lo khawp mai a. Laina kan sawi kha tha hlawm khawp mai a, Vawinia hian sual tur hian hausak hi a ngai lo, let tur hian hausak hi a ngai lo. He khawvel kan chhun hianin sawi tur chu tam khawp mai mahse tawi te a sawi mai a, tawi te in aw ka chhuak ta sia hei u Lianvela an chakah a zawh dawn mai si lo a, sawi pawh ila sawi kan thiam ve lo a. Tui te hmun 12, sang 14 hi mi in a tawngkam chhuak dah chu a seng ang a, ama kut thil tui ngei chu a hnenah zar a ni a, ti a. He tah hianin chang 18, chang 21 hian Lei thil tih theihna chuan thihna leh nunna a awm a, a ngaina tute chuan chumi rah chu an ei ang a ti. Vawiinniah hianin lei kan sawi hian thil pawi tam thei a, mihring hmelma chu mahni a ni a ti a. Vawikhat kan sawi leh thil kan tih hianin nasa takin mi a deng thei a ni tih hi thianpa a kawt a te nupa pawh an inhau a ni. Piang thil pakhat naute pawh kum mai tur nge thi ngam i ngam leh tawh kum la ti deuh chauh e awm khan a hnam pui la thin hian a tlawm bawk. Chuvang kawngkawng ka nei pawimawh hle mai a pavalai piah te pawhin tawhah te pawh hian chhungkua pawh mini ah pawh palai kan chen vel ah pawh hian tawngka hian thil nasa tak a ni ti thei a ni tih hi pawimawh khawp mai kan tawngkam ngat phei chu a pavalai ang ah pawh pawimawh ang ah pawh tunah chuan kan ching ve ta deuh a buaikual ka kal te an ti thei mai te va ti hran kan ti te kan sak lo a tunah chuan kan ti ve lek lek tawh a hei chu ru mi te pawh ngawi khawm a nih chu i van a rawn lo han ti mai mai la kan tawngkam than te si lo a ni tia thu ran vawiin hian kei chu ka depress kan ang ti a ni ka stress te ang hian ang khan an mahni a inhmu mai chuan vawiin ah ka na ka na a thi kha ti kan tih kan tih chuan zu lin a zui tawng upa in zu lin a zui a an tih ang khan keimahni riau na kha mai ka ni kan sawi kai tu a kan ni ngei ni bawk a a chumi khan hi chu na na te tu lam kal an dang a rawn nal leh a an a fai vek mai ti khan dam lai awm lo chuan purik an inchhawk tawn theihna berah chuanin Isua Krista ah chuanin Kan dam ai na, kan dam ai pawh dama engkim engkim a nih avang hian Lal Isuan min ti dam a ni, Lal Isuan min ti dam a ni. Ka zu changna te, ka ṭap changna te, ka meizial changna te, tur changna te, ka sual thil tih theihna thin ka lawm hi Lal Isuan a ni tih a ni. Tawngkam ṭha i siam a kan tih ang hian kan tawngkam hi kan hneh chu kan tih theih a ngai tak mup mai a. E, lama sawi kan rawm reng mai chu a fu ka ngei tawh dawn ka ti a. I ti leh khawp ang an ti a. I ti leh khawp ang rintu khan an ngaihtuah chiang a, khawiah hian kha tha ka hmu lo. A keh bik ve leh leh. Eng a teh min ka ni anga, ka tha anga, an ti lai mai pawh a leh mai ang, leh mai ang, leh mai ang. Kan ti reng mai hi keimahni nun lai chuan x-ray tih chu a ni tih hi chiang ve ngei mai ang. Mahse chuan ka mi tih kan va en a te kha an rinawm chung a ni chungin mahse min a tih miau a, min a tih dawn miau a. Rinna pakhat mah kan han pe thei lo a kha. Lal Isua nen kan inkar zawk hi eng ang nge an tih hi ngaihtuahna sawn tak awm ve ngei a. Chuan vawinia hianin kan dam lohna te emaw he chhungkua ngeiah pawh hian ni e, hna hi a lo zawk thin a, eng nge hian a hei tha khawp mai tha khawp mai. E vawinia entirna dam lo na pawh i thi tep reng hian tuina chu tha tawngkam khan awm dil leh ti thuai mai ang. Naupang hmelchhe deuh tawp tir pek pawh an pek ni pawh i va hmeltha a van dawng kan ti thinlung ni lovin kha khan rah chhuh tha a chu a ni. Kan ko e, hmu kan ko a lai zingah pawh chhungkua pawh rilral ah pawh khawtlang ah pawh engkimah hian a tha zawng a, kan natna te nia maw kan life hrim hrim ah hian a tha zawng kan intawng kha chu hian thil tha va rah rah chhuah a Housing pawh a phen pi keimah ngaihtuahna ka nei ta a ni. Tun an tih nanin ka sawi ang khan dam lohna tuar kan tih te pawh he ziaw mai i ziaw khawp mai khawp mai khawp mai an ti a. Chuan keimahni natna zingah pawhin keimahni pian keimahni thinlungah mi min hriatpui loh teh theih loh nun hi kan nei ni hmel theih miah lo hi mi min hriatpui si miah lo hi heng min chinral hmeichhe Pathian a ni. Chumi chumi ah pawhin Lalpa ka Pathian khawngaih takin he keimah keimah awm sual a ni khawngaih takin min chinral sak rawh tih te kan tawngtai tur. He ka tlin lohna leh ka fel lohna zawng zawngin Lalpa nei ve tawh rawh tih a bel tur. Chuti ram keimahni duh tur thar kan tawng lai tha zawng a, Lalpa enge teh chuan a ka pa sual em mai, a ka pa sual em keimah harsa em mai ti ram kha Lalpan a amin amen pui lo. He kan sual a fel lo tha lai lo, tha lai lo kan ti nan kan culture a bet tlat. Pu Vanan, Pu Vana leh kan pi leh kan naupan lai ten kan ha bal a, Pu Van, Pu Van kan han bawr a ni. E, ha tha leh ha chhia in thleng a ti a, lei lamah lo tla tho, mahse ha tha tak a to tho. Chuti ang chiah khan vawinia he kan rilru tha lo, fel lo, mi min hriatpui si lo, Lalpa hnenah pe ila, Lalpan lo ching rau rawh se tih hi zan a kan sawi ve pakhat a, tin hei Thusanga a ti hiah khawp mai a, kan tun hun zel vawiin kan vanram karpui tur nimin vawiin nimin kan to kir thei lo, kan to kir thei lo, vawiin kan tun hun zel kan hmang tan a lo chhuak a ni, nikum pawh to kir thei lo. Sawi ta mai mai la, in zara sava pasarih leh tuta sava pakhat bang chu pakhat chu kan duh hunah kan hmang thei, pasarih chu enga tan pawh kan hmang thei lo, kan hmang thei lo, ka ngai, aw ngai chu. Kan tun hun zel kan van daipui duh. Lal Isua lo kal hun tur kan sawi lawk tawh tun hunah zel. Tun hunah lo kal dawn. Nakin tih hi Stella chan a ni a, tun hi Pathian chan a ni a. Vawiina hun kal ta zawng zawng kan thlir a, kan ngaihtuah chuan Original chanchin tha nei kan awm lo mai thei a ni. Vawiin van kan chhuan chuan kan tun hun hi kan hmang tha lo tihna a ni. Mihring nunah hian a ni. Chuan tuni hun lawmna tuni Sandama mi a tih pawhin uangin a darkawpawr a sawi hi Kan tun hun zelah hianin kan nun, kan ngaihtuahna, kan dam chhung hi kan chhiar hi pawimawh tak meuh meuh a ni tih kha helai chhungkua leh Malai tan leh keimah nun atan kan ser ve ni e. Lalpan in hrilh te man i suat sak rawh se. Mahse member lamah te keimahni lamah te hian enge kan tum zawk kan tum a, sawi tho anga Tikhan tunah khan thu khat tak an ngaih ta kha ka ngai chal a, tawngtai rawh kha ka ti ve a ni. Khat atang khan keimahni ka suk hriat a si khan tawngtai pawh keimahni atang khan chhiat Keimahni khan Pathian thu kha min ang i ngawi zawng ve phawt se, thu haw lam kal lam keimahni Pathian thu ila min chet tir dan a zir a, tawngtai dan tur in kan inchhung avangin tawngtai rawh ka ti hmasa ber. Pathian tunah tawngtai hlawm a kan nei ang a, tawngtai thil engmah ka siam dawn lo. Keimahni na zalen tak kan rilru a awm chu Pathian danah kan siam thei bawk. Chumi hmang chuan i tawngtai hun a ti dawn nge lo ve. Chuvangin zaninah chuan kan rilru a awm keimahni mimalin a tul kan tih a hnenah dik taka thlen ngai kei lah helai atanga chumi hmang chuan tawngtai rawh tih ka hmang rual lo. Chuvangin ti hian tunge vei zawng kan nei, vei tur kan nei. Chu te chu hmangin Pathian hnenah kan tawngtai a, kan thinlung kan phur anga a hnenah fair takin thil kan thlen ang. Tawngtai tawngkam mawi ni lo, tawngkam duhawm ber pawh ni lo. Tawngkam hian a sawi tur in eng nge kha chu nge chu sawi mai tur a ni. Nuam takin tawngtai la, zalen takin tawngtai la tih phawt chhuak ila hnenah au chhuak ila zalen deuh tawngtai ila. Chuan kan tawngtai hnuhnung ber kha kan Amen tlanna ni ta sela, chumi zawha hla a then thlan sa ka nei a ni chinah khan Ka zawng thin a, ka kan nuam i sual rih phurh, i sual rih phurh tih bo i duh em? Thisen ah thil tih theihna a awm tih kha ka thawn nawn leh tawh a, tihin a hrinah kan tawngtai zawh ah kan ding a, kan sa kan sa lo a, pa kan tlai nuam in him kan chhang reng a. Tichuan kan lo ti kan sak chian ti tak ruk a amah chu chuma lo chu ma ta chuan kami kha kan ti ni chuan so te aminga kan ko ni kan chuan tin hawa ka ko kha ve ko.